Awle, vawinia inkhawm nu tha tak te kan nei leh thei a, a lawmawm hle a ni. Vawiin kan inkhawm hi thusawi inkhawm a ni ang a, chuanin vawiinah hian thusawitu tur hi Pi Lalrosangi nu RS-i a ni ang a, tichuanin Special Item nula Zothanpui U Zothani nen atangin kan ngaithla thei dawn bawk a ni. Kan inkhawm te kan tan nan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung thum, changa leh chang ruk. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna a innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a kawh hmuh zel ang che. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tana min sawm chho rawh se. Tunah chuanin kan thusawitu tur Bila Rosangi nu RS-i i lo sawm ang u. Vawiinah hun tha leh hun ropui tak, hun lawmawm tak Pathianin min pek avangin Pathian min chu fakin awm rawh se. Hripui avangin hun rei tak kan inkhawm thei ta lo va, in ngaihawm hle mai. Naupang zawng zawng te, in zavaiin chibai ka buk vek a che u. Kan Pathian hi tunge a nih le aw? Eng ang Pathian nge a nih le? Pathian nung engkim ti thei, amah avanga awm, amah avanga nung, amah avanga ti thei kan nihna hi i Pathian tak, Pathian nung a nihzia tilangtu a ni a, ama mite kan nihzia tilang chiang em emtu pakhat a ni. Kan unaute, sakhaw dang betu, Buddhist te, Hindu te, I Muslim te khatiang ang teng te pawh khanin Pathian chu an nei a, an be ve tho a ni. Milem balsawm nei te, milem siam chawp te, milim ker chawp te an bia a nih chu. A mak tiraw? Tah chuanin thinlung leh tih tak zetin chung ho chu an bia a, a hmaah te an kun thin a ni. Kan Pathian erawh hi chu Pathian nung engkim ti thei a ni. Bible-ah kan hmu a, Bible kan chhiar ang. Psalm 24-na chang khat atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. Lal ropui tak, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian tuifinriat chungah te amah in a din a ni si a, luipui chungah te pawh a ti nghet bawk a. Lalpa tlangah tunge chho vang a, a hmun thianghlimah tunge ding ang? Kut fai leh thinlung thianghlim nei a, a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lo va, bum tuma che chham ngai lo mi chu ani chuan Lalpa hnen ata malsawmna a dawng ang a, a chhandamtu Pathian hnen ata felna a dawng bawk ang. Pathian zawngtute chu chutiang mi chu an ni. Aw Jakoba Pathian, i hmel zawngtute chu Aw kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang ula, nangni kawngkhar hum te u, in khai sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. Ropuina lal chu tunge ni? Lalpa chak tak leh thil ti thei tak, Lalpa indona a hneh thil ti thei tak chu a ni. Aw kulh kawngka te u, in lu chung te kha chawi sang ula, a ni, kawngkhar hum te u, chawi sang rawh u. Tichuan ropuina lal hi a lo lut dawn nia. Chu ropuina lal chu tunge ni? Sipai hote Lalpa chu amah ngei hi ropuina lal chu a ni. A van ropui em tiraw? Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi ama ta a ni a, ama siam a ni. Chung zingah chuanin keini mihringte pawh hi a anpui min siam a, amah avanga nung leh che awm thei kha kan lo ni reng a nih chu. Tichuan Pathian chuanin min hmangaih a, min khawngaih em em a, kan awmna turin lei leh van a siam a, kan mamawh chitin reng min pe a, i leiah chuanin thil nung tinreng te, ramsa te, rannung te, tuia awm te a siam a ni. Tui te, boruak te pawh min pe a, kan tan kan nunna turin kan mamawh chitin reng hi he leiah he khawvelah hian a lo dah reng a nih chu. Tah chuanin i boruak tha te min pe a, thing leh mau te min pe a, i chu mai bakah ni leh tha leh arsi te min pe a ni. Thing zawng zawng siamtu ni leh tha te, arsi te tam tawk, arsi tam tawk siamtu hi kan Pathian a ni maw? Pathian nung engkim ti thei a ni. Chu mai bakah chhun leh zan min pe a, Tichuanin chhunah te chuan hna kan thawk thei a, ei tur te kan thawk chhuak a, ih tun hma te phei chuan sikul kan kal a, hei hri hripui len avangin kan kal thei lo a ni mai a ni. Tah chuanin eh hri a len avangin kan kal thei lo. Nimahsela chhunah hna thawhna hun min pe a, chhun eng, khaw eng Pathianin min pek te hi a ropui em em a ni. Ih chu mai bakah chuanin ih. Kan mamawh tinreng min pe kan tih kha nu leh pa min pe a, unaute min pe a, zirtirtute min pe a, thiante min pe a, chu mai bakah thenawm khawveng te min pe a ni. Kan Pathian hi chu a tha tihrawh kan mamawh tinreng kan khawhar chang te eh midang kan ngaih chang te a kan kawm hlim tur te khatia ang khan thenawm khawveng te min pe a ropui em em a ni heng te hi. Tah chuanin Pathian hnenah heng min kan mamawh tinreng min pek avang hianin lawmthu kan sawi ngai em? Chuvang chuanin eh tunah chuan kan hre tawh a, Pathian hnenah kan mamawh tinreng min pek avangin lawmthu kan sawi thin tur a ni. Kan Pathian hi engkim ti thei Pathian a ni a, khawvel zawng zawnga thuneitu a ni a, engkim hi ama siam, ama ta, ama din kan tih tawh kha maw? Khawvela lalte, roreltute ih Tiah ang zawng zawng te pawh hi khawvela thil awm zawng zawng ama control na hnuaia awm vek a nih chu. Ama thu hnuaia awm vek a, lal te pawh a duh chu a paih thla thei a, a duh chu ih a lal tir reng thin a ni. Tiang khanin thu neitu te pawh a duh chu a paih thla a, ih indona pawh lo awm mah se ih Lalpa lam atang te Lalpan a mite chu a hum a, ih hnehna a pe thin a nih chu. Ih tichuanin ih kan Pathian chu awm a a ni maw? Mosia hnenah khanin thuthlung hluiah kan hmu a, Israel fate Aigupta sala an awm ata hruaichhuak tur khan Mosia kha Pathianin a duh a nih chu. Mosia chu a bia a, nimahsela Mosia chuanin, Ih, ka thusawi te an ngaithla duh lovang, an awih lovang a tia ni. Nimahsela Pathian chuan i hnenah ka awm zel dawn alawm, awm a ka nih hi a tia ni chu a ropui tiraw? Pathian awmpui nih chu a nuam dawn a ni. Keini pawh Mosia ang chiah hian Pathianin min awmpui a, min awmpui reng a kan velah awm reng a ni. Chutah chuanin Mosia chu eh tawng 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 hmang te, tawngkam te thiam lo mahsela Pathian khain a tan khanin ruat kha a nei zel a nih chu. Awma chu a hnenah awm a, chutiang chiah chuan kan hnenah pawh Pathian a awm thin a ni. Chu mai pawh ni lovin khawvel chhandamtu, min chhandam tura Lal Isua Krista he khawvela a lo pian ni kha, a lo pian khanin, a hmingah khanin Immanuela sa turin a tia a ni. Immanuela awmzah kha kan ri hria em le? Kan hnena Pathian awm tihna a nih chu. Chu hmana awma kha Lal Isua hmingah pawh khanin awma tih tel kha a lo sa reng a nih chu. Chu chu kan Pathian a ni a, kan hnenah awm reng a ni. Ni kum kum 20 20 hri len hnu lockdown lai khanin ih hei ih nauhualna tur kha gift tur kha kan zawng a ni dawr hawn an phal lai khan. Kan han kan han kal a. Thil chi hrang hrang kan han en a, kan duh chu a awm a, mahse a tam lo em em a ni. Kan duh awm chhun lah kha ih eng a quality vak lo, a tha vak bawk si lova kan duh bawk lo a ni. Tah chuan ni leng thlapin ih dawr zawng zawng, Aizawla dawr awm zawng zawng hi ka thiannu nen chuan kan en kim vek a ni. Mahse kan hmu lo a nih chu. Ni li ding an chutih lai chuanin ka rilruah khanin Mosia, Hnena awma kha kan hnenah hian a awm a ni tih hi chiang takin ka hria a ni. Chumi hnu nili ninga ah khanin ih a zawng tur khanin kan va kal leh a nih chu. Tah chuan ka thiannu nen chuanin ih dawr lian pakhat kha kan thinlungah a awm tlat a, chutah chuan a awm dawn a ni tih kan hria, a hma pawn kan en tawh awm lo tih kan hria. Mahse a awm dawn a rinna hriatna tlat kha kan nei dun a nih chu. Chutah chuanin ih dawr dang te kan han en hmasa leh a, mahse kan duh chu awm, a daih tur pawh awm nimahsela kan duh thu a sam si lo va. Tichuan dawr lianah chuanin kan lut dek dek a ni. Kan han en a, pali panga chauh a lo awm a, a hma ang thovin ih kan duh kha sawmli chuang daih a ni si a. Chutah hei kan duh si a engtin nge mawn dawn le kha kan tia a chung lamah store room chung khi kan en ange an tia pakhat chiah an rawn hmu belh a nih chu. Tah chuan ka thinlungah khanin Mosia hnena awm a kha ih keimah ah khan a rawn awm chhuak leh ta a nih chu. Mosia hnena hmana awm a kan Pathian nunga kha vawiinah pawh kan hnenah awm khawngaih takin han en nawn leh teh u ka tia. Chuan an nula pakhat khan inhnuai kan en chhin ange a ti a, chuanin ih kan duh zat hi awma chuan min pe ngei ngei ang ni e, min en sak leh rawh u ka tia nih chu. Tah chuanin umm a hnu deuhah chuan a zuk en a, a rawn chho leh chu kan duh zat chiah chiah kha a lo awm a ni chu a mak in ti em? Keini pawn mak kan ti a, a aia tam pawh a ni lo, a aia tlem pawh a ni chuang lo. Kan duh zat, kan mamawh zat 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 lo awm a nih chu a van ropui em, Pathian min chu fakin awm rawh se. Tichuan hlim leh lawm takin kan haw a, ih nuam kan ti em em a, Pathian hriat awm a, kan hnena Pathian awm a kha, kan hnena rawn inphuan avang khanin kan lawm em em a, Pathian hnenah lawm thu sawiin amah fak chungin kan haw a nih chu a nuam em em a ni. Chu Pathian kan hnena awm a, Mosia hnena awm pawh kha vawiin ni thleng kan hnenah a la awm a, chu chu ih nangmahni hnenah pawh Ih naupang te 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 pawh hnenah te, mi zawng zawng hnenah chu awma chu amah duhtute hnenah Pathian chu a awm reng a nih chu a van ropui em tiraw kan harsatna zawn ang zawng zawngah te, hrehawm kan tihna ah te, natna kan tawhna ah te kawng engkimah Pathian chu a lo awm reng a ni. Zing a nih leh zing kan thawh te hianin in tawngtai thin tiraw? Chu ei dawn te, mut dawn te, chhung inkhawmna ah te kan tawngtai thin a ni. Zing thawh ah phei chuanin ka chhandamtu ni lengin ka kiangah awm reng nangin sual lakah min hum fo rawh, thutak sawi min zirtir rawh, thinlung thianghlim min pe la, thihna ṭih bai thlen hunah Isu kei mi la ang che, i hming ka fak fuk ang e tiin Pathian kan bia a, Pathian hnenah kan inhlan a, Pathian hnenah ni hleng a min veng turin kan dil thin tiraw? Aw Pathian chuanin mi a veng thin a nih chu min hum hlim tlat a, misual lakah te, kang mei lakah te, ruk ruk sualna lakah te min veng a ni. Tah chuanin Pathian chuanin min veng reng a, ih kan harsatna zawnah te, hrehawm kan tihna zawnah te eh mi a veng reng a nih chu zanah kan mutnaah te min veng a, ih chutia ang chuanin Misual, ruk hmang lakah te min veng a ni. Kan Pathian chu kan hnenah awm a, min veng reng a ni tih kha i kan hre reng dawn a nia. Chu mai bakah chuanin englo tunlai boruak te kan hria a, hri a leng a, hri lakah pawh min veng a, min kum theitu chu Pathian a ni. Chuti chung chuanin Pathian chuanin eh hri he hripui hi kan kai thei a, kan kai lo thei bawk a ni. Kan kai loh pawhin Pathianin min veng hlim thei a, lo kai pawh ni ila, a hnena kan dil a, kan beiseina te a hnena kan thlen a, amah a kan inngah a, amah hnena kan tawngtai chuan Pathianin min tidam dawn a ni. Min tidamtu, min vengtu Pathian kan neih avangin lawmthu kan sawi thin tur a ni. Kan tunlai boruak chu hei hun a khirh em em a, hri avangin eh, Tihian mahni inah te kan inkhung a, in atang ten lehkha kan zir a, a hrehawm hle a ni. Nimahsela heng zawng zawngah pawh hianin Pathian chuan min awmpuiin min veng a, min tanpui thin a ni tih kha tumah theihnghilh lo vang u. Aw, min tanpui thin te min ven avang pawhin Pathian hnenah lawmthu kan sawi thin tur a ni. Kan rilru, kan taksa, kan thlarau min chhandamtu a ni maw? Ih, kan Pathian chu natna lakah te pawh min chhandam a, Thil thil eng nge kan hlauh zawng te pawh a lo thlenin Pathian chuan min chhandam a ni. Pathian chuanin thil zawng zawng hi kan tan a phal a, i hrem huna kan awm lohna tur te, meidila kan tlak lohna tur atan te tura min chhandam turin, min tlan turin a Fapa mal neih chhun Isua Krista kan tan he khawvelah a rawn tir a. I a van ropui em? Chhandamtu Isua Krista min pek avangin lawmthu kan sawi ngai em le? Lawmthu kan sawi thin tur a ni. Kan sualna, kan pawhchhatna zawng zawng te, kan khawlohna zawng zawng te Pathian chuan a ngaidam thin a, nitin ngaihdam ngaiten kan awm thin. Chung zawng zawng lakah chuanin, chung zawng zawng ah chuanin Pathian hianin min chhandam a, min hmangaih a, kan sual tanna turin a Fapa Isua Krista min pe. Chhandamtu Isua Krista ah min pek avangin lawmthu kan sawi thin tur a ni. Tichuan natna chi hrang hrang, phar te, bengngawng te, ke bai te a tidam thin a Pathian chuanin chumi Mai bakah chuanin mithi te pawh ih khum mai tur te pawh Pathian chuanin a ti dam a, a kai tho leh thin a ni. Ramhuai te pawh hi in hla ve. Ramhuai te pawh hi ih a ngamtu, a hnehtu chu Pathian a ni. Pathian chu an hlau em em a ni ramhuai te. Pathian ringtu, Pathian zuitu kan nih chuanin ih kan Pathian hianin min veng a, min ti dam a, kan mamawhna zawnah A awm zel a nih chu. Tichuanin eh min vengtu Pathian chuanin engtik lai pawhin kan harsatna zawnah te min awmpui thin a ni. Rilru hahna te pawh in nei thin em le? Nu leh pa te han hrilh ngam loh te, zirtirtu te, thian te, unau te han hrilh ngam loh mai te pawh kan nei em le? Keimahni zawnah, nangmahni zawnah te in neih ve tho ka ring a ni. Ih, entir nan, ih, lehkha in zir that theih loh avang te, A rilru hahna te, result a chhuah huna tichhe tur nia inhriat a, pass loh hlauhna a rilru hahna te leh hei tih thil chi hrang hrang thiante nena kan inkarah intihthiam lohna te pawh a lo awm thei a ni. Chung zawng zawng lakah, chung zawng zawng ah chuanin hei ka nu leh pa te hrilh ngam loh te pawh kan nei mai thei. A nih loh pawhin kan zan mutna te hlauh rukna riau eng emaw hlauh rukna te kan nei mai thei. Chung ang zawng zawng chungah pawh chuanin Kan Pathian thil ti thei hian engkim a ti thei a, min veng hlim thei a, min ti dam thei a, a hnenah kan thlen chuanin eh kan Pathian chuanin ih min ngaihsak a, min awmpui a, min hre reng a, kan hnenah a awm a, kan kan mamawhna zawnah a awm a, ih kan harsatna te min sut fiah min sut pian sakin eh min tihfel sak thin a ni. Chuvang chuanin kan Pathian hi ih Pathian nung engkim ti thei a ni a. Kan mang anna te a hnenah kan thlen anga, ani chuan min chin fel sak zel dawn a ni. Chuanin i Psalm number 23 na chang ni ah chuanin tui tam tak aw te aiin tui finriat fawn chak tak te ai pawhin chung lama Lalpa chu a chak a ni tih kan hmu a ni. Tui tui te hi ri hum humin fawn Bulh bulh mah sela, thawm nasa tak te pawh chhuah mah sela, chung zawng zawng hi a ngamtu chu kan Pathian nung hi a ni tih kan Pathian hi a chak a, engkim chunga thu neitu, engkim ti thei a ni, a van ropui em? Kan Pathian hi fak a chawimawi tur kan ni maw? Kan bawhchhiatna te, kan sualna te a ngaidam a, chatuana nunna kan neihna turin chhandamtu Isua Krista min pe a, A hnenah lawmthu kan sawi thin tur a ni. Chu mai bakah min vengtu, min tanpuitu, min tidamtu a ni. Chu Pathian thil ti thei leh chak taka chu kan Pathian a ni a, Amah kan hrih ang a, Ama thu kan awi ang a, min tanpui zel dawn a ni. Kan Pathian hi i kan hrihin kan vuan tlat ang a, Ama hnenah harsatna hmuna kan awm te pawhin kan tawngtai ang. Pathian chuan min chhang zel dawn. Kan hnena awm reng Pathian a ni a, kan Pathian chu I thil ti thei, engkim chunga thuneitu a ni tih kha theihnghilh lo ila, manganna kan tawh chang te pawhin amah kan pan anga, amah kan hnaih zel dawn a ni. Awle, ka tih zawng kha ni mai rawh se. Awle, thusawi ngaihnawm tak mai kan ngaithla thei a, tunah khan Nuares chungah kan lawm hle a ni. Tunah chuan special item lamah kan lo lut ang a, U Zothani solo turin lo sawm ang u. I rawngbawl a ka hun leh ni ka chhiar laiin sawichhiatna leh harsa na ten min um fo thin. Nun hlui hmanga min beih chang hian luai thli ka nul thin. Thinlai na chang a tam thin e. Lei hring mi tawnah hian chhuan tur reng ka nei lo. Zai mawi tak kan ngaithla thei a, U Zothei chungah kan lawm hle a ni. Vawiina kan program te thlirtu zawng zawng ten hlawkna kan neih ngei ka beisei a, tichuanin kan thian te he kan online program lo la thlir ngai miah lo te in awm thei a, chung te chu a link te kha han thawn darh lei la, a tam thei ang berin en zel kan tum zel dawn nia. Vawiin kan program chu ka tih zawng kha a ni a, inzavaiin hmang tha u le.